Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunchum video chuan movie dangdai le mu nom le pektak kumsang ni somni pathum kumati chua paradise ti hi toikim taka thlira ngai thla khau zoi na hun ilo nei leng umyang hun lo la om tura chuan Germany ya biotech company pakhat aeon te chuan thiam na sang tak mangin mishing te chu tar theilovin an siam theita tar theilovin an siam ti omzia ber chu tu emo tlema la chalai deuh te chuan sum tam tak lo in an no pan na chu sum nei te hne na an du chuan an shal thei ti na ani deuh ber mai chumi tur erawh chuan an blood group le DNA baga eng emote chu a in milve angai thungani poisa lo a an no pan na shal te chuan an kum duang zat shal thein an kuman shal nem dana zir hian an lang tarve boy zel pokani le lama kum lei tu te lam ero lang no pang rengin mi hausa te tan chuan antarin an upave thei to lo ti na ani deuh ber mai tin khosak har satwanga lo thei lova kum shal du chu an ve reng bokani ion company te chuan mimal du thlanna mimal zalen na ani e ti ma se tlema mi chuan noile khosak har sa te ho hne na an kum shaltir tura thlem dan ero thiam le thungin heiwang hian milok ho scholar artist le celebrity ho phei chu an upathei to lo hial zokani ion tana thok best donation manager ni na chel lai chu max hini in ani hi mi min thiam le an kum an shal nge the na Rethei te kar thiam zet mai ni a ani ngei po ina azir na chhun zom na akum nga ashal ve thu te chu soilang zelin engma har satna ane mi alo thu te asoi nuwa phei chuan a min le nge zel bukani ion company kot vela thung chuan an malak na le an thil ti dulo pol chu pung khom ve hung zelin an worker te po chu engemo in an vom rep zela heiwang hian a chhunga lu tur chuan max po in raincoat a hak angai chin max chuan a thona ion company atang chuan best agent award te dongin company founder Sophie po in an company thil ti that zia chu sermon zui ngekin thok cha a intive fu ti cha interview ma se an company thil ti du lawa dodal polian zet adam group anti te chom ve in an bei ve fo china ion te chuan adam group te thil ti nge ani ti an shat nan an symbol chu ziakin an nu chhia tel zel bokani ion company founder Sophie le achui shwai kaya le nowak te chuan adam leader liliti video thon chu en hovin boina aso sang chhochan viau bokani max le anupui elena te po in maxa award don chu lom ngei tumin an hlim hle an chen mek na apartment man te po chu lapet lalawin chuti te chiama khosak nuam chu an lem lo bok tin fa la nei lo bokin fane ngei tuma ruwa man na siam dun mek an ni bokani atuk lama chuan elena I chung te chutlo dunin elena I pa chuan meksa na chu cha ati lem lo thu so yin bo ruak aso san ma in elena I chu alo in ro lo thung chung ve lawang chuan meksa po lom vak lovin thulai la ve lo khan min lo tan zok te ka ring ve ania ti in aphun hona sa hle an building kota chuan dingin an apartment chu alo kang ta hlo mai an bung ro zong chu soilo an poisa zong te po chu ina an da vek awangin thok le khata an nei zong chuan chan ta vek mai le insurance company lama chuan kal ngal ma se kang mei chu bati chem hlum lo wanga kang kai niarin ani awangin insurance chuan ala huam tel melo zui elena chuan kan chwa ma in bati te chu ka chem hlum zia chin ti ma se official report a in zia dan ani miao si wangin ti wak ngai na ero a lo thungani chuta elena in mexalaka azep benka loan lak nan akum somli zet chu alo da khamani ti po mexa chuan chechuak zuin achi aina sa hle akum somli zok chu bek du te ma se elena ikum leitu nen an engma ain milve don lo wangin thil ti thei ero ani mel hau lo police te chuan atlan boda ihlawin elena ichu an man zui mak bok
Meksa chuan bank ho chu kongdanga aru let ngei tur thu tiamin an ho tunu Sophie chu muzuin andin munte shilin apuina adila. Sophie po in kung alaw dap tur thu shilin an company shareholders ho nen chuan meeting an nezuya. Shareholders ho chuan kum in pek dona DNA in milzel angai zel mai chu boil hak anti thu soitlor tlorin an DNA milpui zel angai chinawangin kum leidu mitam taktan konga pinglutuk anti hlom. Heti lai hian meksapo anupui chan chwa dan dapin abuai hle. Sophie la chuan bedu lovin a kol te chu a chang du tareng reng lo maya. Ati ngai na shelo chu anupui muturin iyon clinic lama chuan akal tatop. Ani chuan thil ti ngai te ti zo ani ma chu ngak ri turin ti ma se meksa chuan ti luina in anupui chu azong zui chiama. Mase Sophie hnuaya thok kaya te tim chuan anon tukzal ngal. Elenai kumpo chu laksak tuma boipui mek ni in lawyer chuan bank loan alak tona a contract sign te chu chiar chuak le thlapin Elena imang angpo atal na sa hle. Mase damdoya jackson ani nuwa chuan chichang tur om talovin room le lama om a mel lang theiri lo nena akum somli a hlan theina na boipui zui anita ani. Antum an lotlin hu chuan Elena ipo meksa chuan shoi ho thei to in anun ram angwai zui hle. Alandan la chu lang theya danglam ngal sok sokin chu chuan annu pa in carbo rock po ati chiat pha lo theilo. Meksa chuan a thei to pin nemve bok ma se Elena erawh a in la shangtlat chin. Tu kha chu meksa chu company ya kauni in promotion pack ani thu sha tir ani a. A hlo po pun sak an tumani mel. Mase mex eroin an boss Sophie mubak eng ma dang tumanei ri lo. Kaya chuan laudangin tlema langno pangta deu Sophie po karin atlan chuak ngal wang. Anaw pan na kumsom lizat laksak Elena ipo pitar ang may nito. Mex chuan ala mangay reng thu soyin aril ru chu ti hlim sak tum ngial ma se. Alanda na wanga lom thei to lo Elena erawh chuan ama a omtir turin ati makmai. Meksan akalsan huwa chuan apum na zuyin thisen nen a in chia pe tanuai maile. Meksapo inti thoveng tura chuakin chuta chuan me chenau pang dan phallova thil zuar chu amua. Meksa chuan notbo ngalin reilo ti nuwa chuan Elena ipo damdo ina kalpui ni in na walau chiat lek chuani. Akum laksak ani makhan na walau pai chan to a. Masi akum laksak ani nuwa fanei turin ataksa chu atar to e mawangin na walau chiat lekani. Elena ishi omtilutuk po in anu le pati nena chen ri chudu in meksa chuan avatha. Achunga thil thleng chuti re saka angai anga thil omtir le nge atum thu soi ma se Elena pa chuan ti hian inna tho thin that lo zia chu alang chiang to hle ang chu alo ti zui er ril ru boy taka atei ruk lain meksa chuan parka amu me chenau pangin rui hlo bok alo zuar le lai chu mole in ache zia le athil ti me ka wang chuan nau pangpa ngai anglo ti in anbel chiang vela. Ani chuan underground group pakhat te chuan age transplant surgery chu anchen omram Lithuania a ankalpui chin thu shilin ati vel dan tor engkim ashil nuwa chuan mex po in phone chawak to lo le fake passport te chu siam tirin chumi nuwa chuan hotela biru zuin Sophia I kidnap dan tor chu angai to chanta ani. An ho tunu Sophia I abitum zui tlat chan po hi Elena in age transplant surgery ati ruala thok le khata alo lang no pang ve thut le a mu zui du tamia lo me chu mak ati a. A phena chuan thil thup lian tak a om nge arin buka wangin underground age transplant surgery ti chin te nena shwaya engkim ani dan pa nga ya thak let le a adubui no pan na chu ne let sak le adu wangani. Ni enge moza chu Sophia izui ruk na atho nu chuan jum khat chu guard nei mi alawa ama a thlan muala awm lai chu anang fu ta hlau mai a mel chu hlia tlatin awapan nai ngal nutar to lam Sophia la chu alo yang to na men
tlan chia tum ma se mek chuan zui ngalin ni khoshilawa asiam nu chuan ion company ho em tu adam group te thil ti ang thei turin an symbol te chu aziak zui thlap bokani Max po in Elena I chu mu in min ring la min zui top ro tia shwai chhuakin in hlui hlon to a chunga Lithuania a kalna turata na poimo zong baka Sophie adana muna chuan shwain Elena la chuan a thil ti chu a thlak ti in anin nya le ri Max sa chuan hei hi inau panna nei le na na kan chance nei chun le chung ko hlim tak kan din na turata na ara bi poimo tak turani hiti in aril ru chu a min sak thei sha mani thlanmo lama po kaya le nowak te chuan thil omzia chu chui chiangin security camera chang chuan chutiang thil ti tu chu zon chwa an lo tumbe meka Meksan dan lova ale karte thleng chuan chui chuak thiam vekin a phena ompo meksa thawani ti te nen lam chuan an shat chwa thei veka wangin meksa chu an bitum zuita ani Nowak chuan police shil chati ma se kaya eroin rem atiri lo thunga Karlova meksa nu po chu chui thein in hlui hlon to po chu an po ve hlol ma se meksa te ero an lo tlan chuak fel man vek to thungani Hewang hian kaya le Novak te chuan police lam chu phungboma somin kaya phei hi chuan Max le Elena te in ton dan thleng chuan lo shevekin a shekim changphian alan dan chuan Max a hi an pi Sophie tana Elena I nena akum shal tura nor tura anti chinni in anin dor vel lama chuan in mangayin anin nei zuita dayani tin chumai baka kaya ngei po hi alandan ai hian upadai to in akum dik tak chu kum somruk pali lai ani to a age transplant surgery ati awanga lalang chalai mai ani Mexate nu pa po an tumram lampana kal zelin an phur tun to hle mase security camera kal tlangin Novak chuan an omna chin chu alau sheru thei veksi an rualin Sophie po nuktel vezelin a out chwa thelo nan Mexa chuan a sheng betlat bokani an nu pa a nu patuak dang fanei to te ottaka an thlialai chuan an tumram an thlen vele a man tuma lo ngak chup tu police ho chu rala changin an mu a an chi ai zui hle Mexarwa manna in nu patuak an oruk em te chu mangchang kai zuin policein an check lai po in chu pa chuan van khalin a mela lo thona lang chuak la chu police ho chuan an lo mu mai lo na sa chwa tirin motor chung chu hong tura anti nuwa Sophie le Elena te tomna box po chu hong tura ti le in a lo thon mel em chan chu an zot buka Bluetooth earbud kal tlangin Mexa chuan chandan tur te lo shil zungin tlema an man chuak lo chau chuani e an hnung chia anupui chuan motor dangron zui ve in Mexa chuan langlo lama changin silayin alo tin reng boka mase ani ero police lam chuan rinhlel oma an shat lo wangin olsamte in an kal tlang tir thungani khopui rem chang laya chuan intifelin an kong ve chu zo in anin chen shang le ta ani thui fe an tlan nu chuan chaw zuai in Sophie chuan azun bom pai pa in Sophie ani lo thule Sophie fanu Mary Zok ani thu soin age transplant surgery ani nu hian kanu nen hian kanin ang sot lutuka ati Max chuan oilovin an Google ngala Sophie chuan fanu pakhat bak anei lo thule aboral dai to thu alo inzia kwaw boxi Mary chuan press homit kalak lo nan thi angin minlantir mai lom tingyal ma se Mexa chuan oi lovin akhung bole mak mai ram hnoya chuan hotel hlui hlon to mu in chumi hmuna zanria tum chuan anin bua sai zuya Mary po in Sophie ani lo thu chula soi charin kanu thil ti hi chhati lo le daudal na saber pol chu kaniang ke chu in lamchang kani hi ati nuwa phei chuan Elena I chuan ring de ro chanin Mexanen po anin nyal pha Mexa chuan athu soi kha thudik po lo ni se Sophie fanu ani chuan nangma nen po inin mil don thowa kan tum angin engkim kan lati theivek don thowalom ati a Elena ero in thil ti swal hleilo tleirol te thleng po a Mexan nu lu telvek poetimia lo mai chu makati in alung oilo let ling zok
Mary chuan in bual adu awangin meksa chuan bathroom a hruaya. Mary chuan anu ina age transplant surgery ti dan asiam chua dan te chu soipa mulmul chunga in thlakin meksan le lam a hoisan lai chuan chutlu in atlan chuak ta dai maile. Ram hnoya chuan tlan chelutin zui tu neya ain shat nuwa phi chuan tlan chak zual savin che sualin lo thei lovin orol chua mewa chan pui tu awangai ta. Elenai chuan lo chan pui thuain hotela chuan a hruai kir le a. Mary po chu ain bual ve ta tak tak ta. Mary chuan ataksa surgery nei na nu maser engma anei lo wangin Elenai chuan Sophie ni lovin a insoi Mary tak tak ani chu aring nget mia to bokani. Apasal chu thil omzia shilve ngalin ani erawh alaring thei chuang lo. Lim takafa kan nei dun ve thei nana hetiang thil hiti kani hiti in achan lam chu thlak thuai se adu hle. An thom chu Mary po in lo che thei vekin heti mek la hian nowak po in an om na mun chu chui chuak thei to in hotel lampanin an thok chuak ve ngal. Relo te nuwa chuan meksa te mu hi lai chu Adam group te chuan silai nen ron chong thovin an ho tu nu lili chuan meksa silai chu ala ngal mak bok. An me che shen mek chu Sophie ni lovin Mary tak tak ani thua shil nuwa chuan an zawain thudik engkim chu a shil ta hlom bokani. Ani na taka chuan soilan to angin hunrei to takachang khan Sophie chuan amatan H donor tur alo zong kwal to china. Elena inen anin mil thlap ti achian nuwa chuan an company based donation manager meksa chu Elena iril ru min sakturin atir zuya. Mase anni erawh lo in ngai zong da yin anin nei tangengi ani. H donor mamo na sang tolu tuk Sophie chuan an apartment te chu tum nei ranin an om lo hlanin a hal sak zuya. Elena ichu atal o ngei theinan a madai chang to khan ruwa man na lo siamin a bank loan la ka chuan H donor ni tura arem tina te chu zeptelin chung chu loan alak ruala sign nan tir ani bokani. Chumi nu chuan lilit chuan Elena ichu silai mu pakhat che omna silai chu pe in Mary hi kabro ani lo chuan anu Sophia I kadu ati a. Elena erawh in kap thengang lovin silai chu a thlau pha hial. Chuti lai tak chuan Max chuan message dongin underground age transplant laman lo ni. Until ti tur ti nan darka ruk che hun an nei thuaron shila. Chu appointment poimo tak chu bo pel andu lawani chuan Adam group te chu Sophie an thana konga an pui nge angai don pokani. Karlova kaya ile apol te po in an ommek na building chu ronhwal khat vek to in meksa chu pona achuak zuya. Adam group te chu in chunga an omlo thu soyin Sophie chu in chunga lu tura andu thu soibok. Midang in ron lu ve chuan Elena in Mary so akap hlum ngala ni maiti in avotel bokani. Chu vele langno pang to tak zet Sophie chu ron langin andu dan chu pom thoron soya. Mase kayai erawh in Meksan Sophia telvi ani ti chiang taka ashe thei chumak ti in thang ani aring tatlat mai. Chu vele nawak chuan silai phorin an pi Sophie chu akap ta sia maile. Kaya po in nawak chu that ve ngalin building chunglama tom mek Adam group te chuan chunglama changin silai chu anron mit puak chan ve bokani. Mek sapo man mo taka tlan lut ve ngalin tu te emonena anin swal zui shep mu chuan Elena ile Marie te chu shwayin garage laman pan ngal. Meksan karti nun atum layin Marie chuan silai mu om tolo mangin Elena ichu ka atuma. Ani po ina akadu lo laya ka hlum tuma atin shim chuan Elena ithin keizakin asoi sa zui nek. Ni khoshila wasiamin kara chuan an no lut rok roka an tlan chwa pui ta ngalani. Kayai chuan aka hlum tak apol pui nawaka phone chu check sakin Adam group nena aruka in thlun zom na nei reng ani ti chu a she chuak chia bukani. Meksa chuan Mary chunga chuan engma ti adule lo thu soyin thil chadu awanga twal thachin liliti te pol honen danglam na kan nei don mi alo ti na ni a ati a. Mase Elena chuan keima in atop chuka thlenganga ni mailom ti in kara tang chuan a chhuat tir mak.
chu mi hnu chuan tlan zelin underground age transplant surgery ti na hmun chu a thleng ta adu dan takin a DNA milpui Mary nen chuan age transplant chu tluang takin an nei zui thei bokani vak vai ti taringot meksapo in refugee ho bus chu mu in a chuang ve ta roi mai atuk lama chuan anau pan na lak sak zo hlim Mary chu chaklian chuan mu in khopui lama shwai zui ani a bulletproof alo hak hlawa wanga thitalo anu Sophie nen po in huzuin Sophie thachang dol turin omber kayai po in Sophie nena chuan atna chu bansan adu to thusoin business wangrungota twal tharing hi ka pei tolovani ati tol mai ti chuan le Elenai ang chia khan ani telin Mary po atar deuh dewa anu Sophie la chuan anau panna akum chu pek phalbik thai chuang silovin donor kanjong huwat donya ti in ahnem du chau mai thatlem te liam nu ani khat chu meksa chuan anu pui Elena ichu a molol mai alan dan po lo pa ngai le to in ngai alo o le to a tin pasal dang nei yin arai mek bokani ani po in meksa churon huwe ma se biak po tum chuang mi alo heiwang hian meksa po in nunbul thar chan ve in Sophie le a company ti chiat nan Adam Group ho chu a join ve ta dayani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sila video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak seta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin to zong te in zawain ni mannuam mangcha mutui le vek ule